Win hian South Lungpher Mystery Association ten Rampur High School le Middle School 1 Kalkong Pui RCC in an chung mega tunayan kan clear ho do nani South Lungpher hian mystery hian tam em mai a chiam tak tak te pawh an awm ani chuan South Lungpher hian in mystery hi tam tak an awm mi lova tin namdang kha kan mamaw lo bawk ani mystery te hian fak awmin tlawmngai thin ha South Lungpher hian in tam tak an awm a thok lai thin khat kan ron ti lam dawn ani ron pan mai la thil dang angai to lo hi mai zon te chu an ran le thua yanga du sen hung liam ta chan dam kan la lo ti a tha tha ni a them mai Win hian in mystery tam zawk lai hmunah hian an thawk a thek reng chang lo te pawh an awm a amaerawh chuan mi hnachu an hna thawhna hmunah an la hmu lo ang win hian an tel chan lo ani tih kha se bawk ding ania kan president ania nakin laka an ha tholak lo ho kan ha tholak lo lain toite ku soina hun kan lei tirang South Lungpher hian in namdang kha kan mamaw lo ani ti khan min lo fiat sak ton Okay, South Lungpher mystery pasaten nia ani hian in min lo tel pui thia kan lom khop me a sisel tak le thata ka min dam pi zel po be seila Wina hian kan VC te point hei min ron tel pui a South Lungpher Mystery Association te mai ro chu hoinai ro chuan a big big na nei hi rem chang lo ni ti kha min lo se sak non nia hetlama pu dar chunga secretary ania pu dong lian na le VCP pu lian gura te point min ron tel pui ni
hian rua sun hnuaiah pawh hian an thawk map mai ni